Pasaltha Keisata, Bung 25 na, Ziaktu MS Rawte Riangvawn Hraichawi. Karah zan hnian thang hnu, thingphur haw hun velah Seipui pasaltha rualte chuan Chawnchhim khaw kawt chhuah lungdawh chu an thleng ta hlawl mai. An chuan ngai loh leh an dai ngai loh ram dai lut an ni bawk a, an hawi ha ha mai a ni. Naupang rual dai vel hru ta vak ten an kawt chhuah a mikhual pasal tha rual tam tak thu khup mai an han hmu ta chu ralṭi reng reng a khawsa thang ti takah thawm dim taka relh ruin khawchhung lam pan chuan an tlan liam vawn vawn a. Lal in lamah tlan lutin Lalpa Chawnghluta pawh chutia naupang rual kawt chhuah atanga thla bar taka rawn tlan ta hlawk hlawkah chuan ngaihthat lohna lian takin a man nghal chat reng a. Naupang ho chu thil awmzia te han zawt zung zungin naupang rual pawhin an thil hmuh te chu an han sawi ve zat zat a. Thil awmzia an han hriat meuh chuan Lal leh upa te chu an mang ang ta hle mai. An khaw mihring awm zawng zawng zat deuh thaw pasal tha an kawt chhuah lungdawh hmunah an awm khup mai chu ni si a. Sukte ral nge an nih anga eng mi tak ni ang maw tih chu an zawhna lian ber a ni ta. Lalpa Chawnghluta chuan rang takin an khaw kawt chhuah awmte chu tute nge an nih tih chian turin a upa pahnih chu a tir nghal thuai a. Upa pahnihte pawh chu rang takin kawtchhuah lam pan chuan an tlan nghal hlawk hlawk a. Kawtchhuan thlen chuan naupang rual sawi ang ngeiin ralthuam famkim nen mikhual tlangval thahnem tak mai chu an lo thu ther fur mai. Ralṭi reng reng a khawsa thang ti takah upa meuh pawh ni mah se an ṭi hle a ni. Ekhai, pute u, lo kal tak rawh u. Ral kan ni lo ve. Keini hi Seipui Lal Zaliana pasal tha te kan ni a. Sukte ho la kan ang ni do lak sak tur cheuhin kan Lalpa in min tir a ni. Kei Satan an lo tih dam thlap takah chuan an beisei loh lam daih thil an ni ta mai chu. Chawnchhim upa te pawh an lawm hle mai. Eheu, pute u, kan lo ngaichang reng tawh cheu asin. In lo lang tawh dawn lo emaw kan ti hman hial a. A ruk tak chuan kan lo mang ang ru hle tawh a ni. Tunah pawh vawi tam suk te ho chuan min rawn ṭhawng leh hman tawh a, kan beidawng tak zet a ni. Upa pakhat chuan an ti nghal bawrh bawrh a. Umm, ti teh u, khawchhung lamah lut thuai teh ang u. Engmah lah kan rawn keng si lo va, Inchhawl pawh a hal zo zai tawh ange. Upa pakhat zawkin an ti ve leh takah chuan ni e tiin khawchhung lam pan chuan kal an siam ta a. Lusei pasal tha rual zatel teh meuh an khua a rawn lut ta nguah nguah mai chu hlauhthawnna leh mak tihna a khatin an lo thlir thap hlawm a. An hlau hle a ni tih hriat takin hnaih chu sawi loh ral atangin an bih dek dek ngam chauh a ni. Lalpa, hei, Seipui Lalpa chuan kan ngenna te ti hlawhtlingin Sukte ho laka do min laksak turin a pasal tha rual thahnem tak a rawn tir ta, tiin upa pakhat chuan thil awmzia chu an sawi dap dap a. Lalpa Chawnghluta pawh a lawm hle mai. Pawnah chuan a zu bel chu chawi chhuakin Tlangaupa leh upa te chu zu tuitling semin an vir buai nghal zak zak mai. Anni insawmruk tha awr chauh kha an ni a, chutih lai karah an khua mihring awm zat aia tam deuh thaw. Seipui pasal tha rual, Laltuala an han tlim hmur mai chu zam rum rumna tham a tling hial reng a ni. Chu a chhapah Lusei pasal tha rual tha leh nghal kha an ni bawk nen, an midi pana hle a ni. Sawi tawh ang khan Fenngo hnam te hi Hmar hnam kau peng an ni a, Lusei te nen hi chuan an khawsak phung leh dinhmun leh an zia rang pawh a dang deuh awm e. An tawng hman pawh a inang lo deuh ngei ang. Chutiang te anih vang chuan Lusei pasal tha rual an khua rawn lut ta huk mai chu anmahni pui tur pawh ni mah se, Eng emaw ti taka han ṭi deuh riau na an nei pawh hi a awm lo hran lo ve. Khawi nge ni? Kan seipui pasal ṭha te chu kan chibai ang che u. Hetianga kan ngenna che u ngai pawimawh a in lo kal vang vang hi kan lawm hle a ni. Kei hi Chawnchhim lal Chawnghluta ka ni e, tiin chibai chu an sem kual den den a. E khai! Keini pawh tluang taka kan lo thleng thei hi kan lawm hle a ni. Kei hi pasal tha tlumtlira ka ni a, hei hi pasal tha Chhawnthanga a ni a. Khalaia mi kha pasal tha hrima a ni a, tin ani hi Khualthang pasal tha Seipui Fachuam Keisata a nih hi. Tiin tlumtlira chuan inhmel hriattirna te chu an nei nghal zung zung a. Keisata hming chu an lo hre na meuh mai. Hei ngei hi maw mi huaisen leh ṭuan rang, pasal ṭha Keisata an tih chu, tiin Lal leh upa te chuan ngaisang tih hriat tak hian an en vawng vawng mai a ni. Eng pawh ni se Lalpa, helai hmunah hian rei awm kan tum lo va, zanin kan riak ang a, naktuk varṭianah Sialhau lam panin kan chhuak leh nghal mai ang e. Keisatan an tih chuan, Aw le, Chutiang a nih chuan zan in zanriah hmeh tur atan ka vawk pasun nghak hi inpualin ka tal ang a. Khawi a thleng darh lovin helaiah hian zanriah chu kan kil tlang a niang chu. Tin, nangmahni hruai tur cheuhin ka pasal tha zal hranga naktukah chuan a lo tel ve dawn nia. Lalchawnghluta chuan an ti ve lut a. Lo lama feh nula tlangval rual te pawh lo haw sap sapin an khua Lusei pasal tha rual za chuang teh meuh mai lo awm ta khup mai chu mak an ti hlawm hle a. Mahse thil awmzia an hriat hnuah erawh an thla a muang viau thung a. Fehhaw hmasa tlangval te chuan an lalpa thupek angin Seipui pasal tha rual te zanriah hmeh tur An lalpa vawk pasut nghak chu vaw thluin Sabel an chhuang khu vut vut a. An sal tanna laka ta anmahni chhan chhuaktu tur Lusei pasal tha rual te chu duat thei ang bera enkawl kha an mawh a ni tih an chiang tlang bawk a. An tana ei leh in han buatsaih vel pawh nuam an tiin an phur sur sur hle a ni. Nula rual te pawhin an theih ang anga an tlangval te chu lo pui ve in tui te an lo chawi ve ngat ngat bawk a. Lusei pasal tha za rual teh meuh zingah chuan nula rual mit la fe fe pawh an tam na rawh. Mahse, chawnchhim nula rual mit fukna ber erawh Keisata a ni tlat thung. Zanriah ei hun aia tlai hretah eirel chu an peih ve ta a. Laltualah chuan changel hnah thar ser sawr phahin buh chang rum leh vawksa thau var chhah tup mai chu an han bun pawlh nawk a. A misa leh sa lo awm hran chuang lovin engkim mai chu a inpawlh nawk mai a ni. Seipui val rual te lah kar kawngah chawkaw puar ei lo khan ni bawk a, insum karna awm map lovin an han vai liam ta hem hem mai a nih kha. Eng emaw chen chu fatu rual te pawh chaw leh chawhmeh semin an buai zak zak hle reng a ni. A tawp lamah erawh an savun ip a mar tlang ta deuh nge ni. Chaw leh chawhmeh lam thawm pawh a ri khat ta deuh va. Ṭawkphar pian ang leh lawh a an savun ip an han hnawh puar zet zawng. Keisata te ho pawh inbe tura ram an awm lo. Mahni theva awmin an thaw hle hle a. Puar delh nan vaibel an pak peih hram a ni ber mai. A then phei chuan vaibel tak ngial pawh an pak peih ngang lo va ni. Ni e, an dem awm hran lo ve. An ṭam thawkhat bawk em a ni. Zan lamah lah an tlangval ten zawlbuk kianin khawtual mi zawng mahni inah an riak thap a. An tana ral bei tur mah ni se, Keisata phei chu a inthlahrung hle a ni. Hetiang em em zawng a ngai lo asin le aw. Keini zawng zan khat te lek lek chu tualah pawh kan tal kual vel mai mai ta lawng, a ti chhuak hial reng a ni. Varṭianah chuan Seipui pasal tha rual te chu tumah kaihthawh ngai hauh lova tho sang sangin an insiam nghal zung zung a. Chhuak mai thei turin an inpeih at tawh a. Pasal tha te u, kan kal tawh mai dawn em ni? Nge khua hi kan la nghak hlek dawn? Sialhau chu heta tang chuan rei iak kal a ni lo ve. Muangmara kan kal chuan zanriah ei hmain kan thleng mai dawn a ni. Chawnchhim pasal tha zal hrang an an tih chuan, Ni e, kal siam nghal mai ila a tha ang e. Khawimaw lai remchang ah tuk thuan erawh kan rel mai dawn nia. Keisatan a lo ti ve takah chuan. Seipui val rual te chu tho sap sap in an tum ram pan tur chuan kal an siam ta a. Kawt chuan thlen chuan rei lo te han ding dat in. Pasal tha, thil pakhat lek zawh duh che ka nei a. Keisata chuan zal hrang hnenah chuan a han ti sup a. Eng thil nge ni ta, pasal tha? Zal hranga chuan a lo ti vat a. Hetia kan zinga nang i lo tel ve tak si ah chuan nakin hian in Lalpa hian keini pawh kan tel ve tho va, chuti mai chuan kan lo kal thei rih lovang tiin tawng hi a nei leh si ange. Nakin hian kan duh loh tak thil te hi tihpalh mai pawh awl zat e. Keisata chuan an ti deuh nghut a. Ekhai, pasal tha, Chutiang lamah chuan buaina tur engmah a awm lo ve. He thil hi chu a hma daih atang tawh a kan lo sawi lawk diam tawh a ni a. Zalhranga chuan an ti dam thlap a. Umm. Chutiang a nih chuan tha turah ngai ang. Eng pawh ni se kal kan siam leh tawh mai dawn em niang. Keisata chuan han tih zawm zatin Sialhau khaw lam pan chuan zawi awiin kal chu an siam ta nghal a. Lalzaliana leh a mualkil upa te chuan an pasal tha ram kal te chu an ngaihtuah hle mai a, eng tak ang ang maw tiin an sawi zui nak nak mai. Kan pasal tha Keisata leh a ho te chu tunah chuan chawnchhim chu an thleng tawh ngei ang a, boruak tha lam rawn nei ngei turah chuan ngai ila a tha ang e. Kan fen ngo ho te chenna tur hmun hma te pawh kan lo ngaihtuah ruk deuh chu a ngai dawn a ni. Mahse sukte ho pawh hi hnam huaisen tak an ni ve tho mai a. Chuti maia awlsam a han tukzal mai chi chu an ni bik hauh lovang le. Lalpa Zaliana chuan han ti char charin, Eng pawh ni se chanchin tha lam rawn hawn turah chuan ngai phawt mai la. A nihna takah chuan Zawlbuk thlang lama lawi pasal tha te zawk hi Kan khaw innghahna chu an ni zawk mah a, tun tumah pawh hian an hlawhtlin ngei ka ring tlat a ni. Sukte lu leh kan fen ngo ho te nen an rawn kawi duah duah turah ngai ang. Upa Hreizawna chuan vai bel pak tual tual chung chuan a lo ti ve hlut a. Ni e, kei pawh kan pasal tha te chuan hnehna an chan ngei ka ring e. Nizan ka mang kha a tha em mai a, chu aima ka rilru kaptu chu kan pasal tha Keisatan a khaw hlui lentlang min kaisan leh mai tur hi ka han ngaihtuah viau pawh hian hriatthiam har ka ti hle a ni. Upa Kawla chuan an ti char char a, a khaih. Eng pawh ni se kan thu ni hek lo le. Lentlang pawh chu lo kai leh ta pawh ni se, Lentlang khua te nen chuan unau ang mai kha kan ni tawh dawn a ni mai a. Bakah kan hmelma te dai dawvah an awm dawn bawk a. Kawng lehlam takah chuan ui viau mai ila, kan tana tha tur zawk pawh a ni lovang tih tunge sawi thei. Lalpa Zaliana chuan han ti chuar chuarin, upa te pawhin an Lalpa thusawi chu ngun takin an han ngaihtuah a. Thil ni thei tak chu ni ve tho mai e, an ti sap sap a. Mahse, an pasal tha rinrawl ber awm ta lo tur chuan eng emaw takin nghawng chu a nei ngei ang tih chu an ring tlat thung a. Keisata te pawh kar kawngah tukṭhuan eiin an chawl tih loh chu Khawimah ah chawl muang lova zawi awia kal bek bek zelin Lenglen ar khuanah meuh chuan Sialhau khawdai chu an thleng ta der mai. Thawm chhuah ngam a nih loh avangin thim hnuaiah chuan an thu ngawi thup mai a. Thiante u, engtin emaw taka tih dan kan ngaihtuah chu a ngai dawn a ni. Khawchian turin ka han kal ang a, hetah hian min lo nghak reng dawn nia. Tih pah Keisata chu tho thurin Khawchhung lam pan chuan a kal nghal vut a. Eng emaw chen an awmna kawr a zawh chho hnuin kawn a chuang chhuak ta hlawl mai. Chuta tang chuan thui lo te kal lehin khua chu a thleng chawp chilh mai bawk a. Rin lo takin khua chu kulhin an lo hung phui khup mai a. Mahse rin ai tak chuan an ral muang phian a. Naupang pawn tori pawh a tha hem hem hle a. Khawtlang chu an muang hle a ni tih an khawsak phung atang chuan a hriat theih a ni. Mahse sukte ho beih harsatna lai tur ber chu Zawlbuk an nei ve tlat lo mai chu a ni. In tin atangin anmahni bei tur an rawn chhuak tuk tuk dawn a ni tih chu Keisata chuan a man thiam nghal thuai a. Mahse, Khaw luhkhanah ralveng an awm lo hlauh chu an van neihna ai tur pawh a nih ngei a ring a. Thim chin zelah kalin lal in awmna lai te chu an enfiah zung zung a. Duh tawka chet kual hnu chuan a thiante awmna lam panin a kal leh ta nal nal a. Keisatana thiante awmna a thlen chuan thil awmzia te chu an sawi zar zar a. Kan rin ai daihin kan sukte ho chu an muang mai ka ti. Khua erawh kulin an hung chhuak dap a, mahse zawlbu kan nei hauh lo. Chuvangin kan fimkhur hle chu a ngai dawn a ni. Mahse, khawlu khanah ral veng an indah hauh lo va. Duhdanah chuan kil thum atangin bei ila, inding apiang kan hal nghauh nghauh ang a. Thian Pachhawn Thanga leh mi eng emaw zahin veng hmawr atangin an bei ang a. Thian Pahrima leh Tlumtlira ten mi eng emaw zah ho ve bawkin a lai ta atangin lo bei ve bawk sela. Tin, kei leh mi thenkhat ten Khaw tawn tir atangin kan bei ve thung ang a, thian Pachhawn Thanga te ho an che hmasa ber ang a, in kang thawm an hriat tikah an tlan khawm ngei ang a, chuti an tlan khawm lai chu thian Pahrima te hovin an lo bei dawn a ni. Khua kula an hung vek avangin dai lamah an tlan chhuak mai thei dawn lo va, chulai hun tha chu kan chuh vat ang. Thian Pahrima ten An kah buai lai chu in keinin kan awmna atangin in kan lo hal ve nghauh nghauh mai dawn a ni. Keisa tan an tih charh charh chuan, E khai, chu tluka tha chu a awm chuang lo ve. Sukte mawng khak ho mai mai chu ril dawk per purin kan sat sawk sawk mai tur lah a ni. Chhawnthanga chuan an ti ram hmuk a. Eng emaw chen chu lai hmuna an awm hnu chuan zanlai bawh ar a pau ta al al mai le. Khai le, naute u, in hriam te kha en fel rawh u le. Kan chet chhuah hun ta. Tumah nun chan awm hauh lo turin fimkhur hle ang che u. Tin pakhat lek leka tlat fal hauh lo tur. A theih hram chuan pathum zela inthlawp tlat tur a ni. Tlumtlira chuan han ti dap dapin tlangval te pawn lo bu ve nghat nghat a. Khaila thiana, i ho tur thlang chhuak la, kalpui tawh rawh le. Keisa tan an tih sap chuan Chhawnthanga chuan tlangval eng emaw zah chu thlang chhuakin Seipui tlangval huaisen rual Vengthlang zawlbu ka lawi pha chin ngat te in nih hi. Sukte ho hmaah zam hlek suang che u, an ti sup a. Chutah khawchhung lam pan chuan an kal ta nghal a. Chhawnthanga te ho liam hnu kar lovah Hrima leh Tlumtlira te pawhin an hruai tur te chu thlang chhuak nghal zung zungin an kal ve nghal zat a. Chutah Keisata chu ding hluaiin tlangval la bang zawng chu an chhiar zat zat a, Umm, kan la thahnem thawkhat e. Kan tawk tiu teu hle a ni hei. Tihian muangchang tawh lovin kan kal ve nghal mai dawn nia. Pasal tha tlumtlira sawi kha hre reng ula, Pathum zelin kan inthlawp tlat dawn nia, ti ru le. Seipui val rual te hi enge kan nih tih han hmuh tir hlek ang u hmiang. Tiin kal an siam zui ve ta nghal a. Keisata ten khaw chhung an luh fel hnu. Ṭan hmun an siam fel deuh chiah tihah veng mawng lam aṭang chuan in kang han puak deuh ṭhat ṭhat thawm chu an hre zui zat a. Kar lovah silai a puak ta zawt zawt mai. Chu veleh mang ang au rawl chhuak nghal that thatin in tin deuh thaw atang chuan ral thuam kengin veng thlang lam chu an pan nghal sup sup a. An sawi hriat theih mang loh hian an rak nawk nawk mai bawk a. Mahse, an thawm atang ringawt pawh chuan an thinrim hle a ni tih chu hai rual a ni lo. A lai atang hrima te ho silai pawh a puak ta zawt zawt mai. Na tuar rum ri leh thinrim inhrosa thawm a chhuak nghal chuah chuah a. Sukte ho pawhin silai rikna lam chu an han pawng kah ve thawr thin bawk a. Mahse pawng kah ve mai an nih avangin an ngenmu erawhin ngen chhuah a la nei rih lo ve. Khaile, thiante u, kan chet chhuah hun ve ta. A indawtin in kha hal thla zel ula, kan thiante awmna lam kan pan thla nghal dawn nia. Amaherawh chu a tira kan sawi kha hre reng ang che u. Keisata chuan han ti deuh thatin, chu veleh Keisata naute chu che chhuak nghal sap sapin, inding tawh phawt chu a indawtin an hal thla nghauh nghauh va. Anmahni bei tuma an lam hawi a hriam lek apiang chu an kap hlawm nghal tawp tawp mai bawk. In kang nasa lutuk avang chuan khaw chhung chu a lum huam huam a, a eng ut mai a ni. Lalpa mang rolian pawh a mang ang tak zet a. A khaw kang duai duai mai chu thlirin a indawm kun tlawk tlawk mai a ni. Thiante u, tunah lal in lamah aw! tih pahin Keisata chu a lim thla nghal puat puat a. Amah sahthluk tawp tuma a lam pana sukte pasal tha pakhat rawn tlan chu han zuan khum zawkin a tlak leh rual chuan rang taka inher rem nghal vatin a fei ken chu a dawk nghal zawk a. Sukte pasal tha hrawkah chuan a bur nghal vuh mai. Kha khai chan tawk tih hmuk pah chuan a chem hriam bakhlar mai chu an vai phe nghal fua a. Sukte pasal tha pawh lu nei lovin leiah chuan a hlawm nghal tawp mai. Keisata naute chuan an hotupa Keisata chet dan rapthlak zia an hmuh chuan mak tihna lam ai mahin an rap zawk hial a ni. Chutiang bawkin Chhawnthanga te ho pawh an chen a hem hem hle mai. Pasal tha huaisen tak leh ralrel thiam tak kaihhruaina hnuaia khawsa an nih zia lo langin Seipui val rualte hmaah chuan ding zo reng an awm lo. Tumah mahnia tlafal awm lovin pathum zel chuan an inthlawp thlap mai bawk a. Chu tak chu sukte ho tana beih an harsatna chhan a ni lawi si a. Keisata leh a naute chuan lal in chu hual nghal khapin, An tlan chhuak tur lo veng tlat ang cheu, tih pahin Keisata chuan lal in kawngkhar chu an bawh thla thuai a. Chutih rual chuan silai a puak nghal thuai mai. Silai a pua rual deuh thaw chuan fei a rawn dawk chhuak nghal zawk mai bawk a. Mi huaisen na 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 chu hmelma lam hriam te pawh hian an lo hlau deuh nge ni dawn. A lu zawn a ngen mu a rawn ving fua bakah a bula chhuat thil tlang zawk khawpin fei chu a rawn dawk zawk mai bawk a. Keisata chu rang taka lumsawn nghal thuaiin amah hnaih bertu kaihza tha chat thawt chuan a chem chu an vai phe fua a. Chupa pawh chu ek thawtin chhuatah chuan a let nghal hawl mai. Chutah rang taka tho nghal zatin amah rawn sah tumtu chu a tlawh let leh nghal tawp a. Lalpa Mangrolian chuan rawn sah a tum leh lai tak chuan Keisat a feiken chu dawk nghal zawkin Lalpa Mangroliana thin hnunah tak chuan a bur ta vuh mai le. Lalpa Mangrolian chu ṭhingṭhi hnawkin a ang chap chap mai. Lalpa Mangroliana nupui fanau te erawh Kil khatah chuan inkuah khawmin an lo tap tuar tuar a. Chutih lai tak chuan a naute ho chu rang lutuk a rawn lut ve nghalin Keisat a tlawh thluk tawp pa chu leh pawh a tih hmain an rawn chil hlum der a. Nang sukte lal tlak tlai lo pa, ngaithla rawh. Chawnchhim fen ngo ho te chunga lal hrawt i chin thin chu tih tawpin a awm dawn hre rawh. I lu hi ka la ngei dawn a ni. Tha te te a inbiak aia tha tum a mi i lo beih ve khang lan chu ni. Lusei pasal tha te hi mi dawi zep hriam a tlu mai mai mi kan ni lo ve. Tih pahin mang rolian lu chu Keisata chuan an fik zawk mai a. Lal mang rolian pawh a tisa khawvel mang tha turin a leng uih uih mai. Umm. Tikhan mi pali vel khan lal in hi lo veng tlat ang cheu. Midang zawng erawh kan thiante pui turin thlang lamah tunah kan liam nghal ang. Keisata chuan han ti deuh thatin mi pali vel tih loh chu thlang lama an thiante pui tur chuan an chim thla ta huk a. Chutih laiin Chhawnthanga leh Hrimate ho pawh an chen a hem hem hle a. An rorel dan a fuh bawk a, Hrima leh Tlumtlira te ho phei chuan Sukte ho chu an thal hnem mawlh mawlh hle reng a ni. Keisata te ho an thlen thlak ve meuh chuan engkim a lo fel deuh kuar tawh a. Sukte ral do thei chin chu dam an awm tawh meuh lo. An inchhuan ve fo na thin, an pasal tha te lah dam reng an awm tawh hek lo. Hliampui tuar sawm vel an awm tih loh chu Sukte tlangval te chu dam an awm ta lo. Khaile, naute u, duh tawk ro le. Nu naute hi chu ti hian tap ve mai mai rawh se. Khawm pawh an ngaih loh hi. An duh duh danin awm ang hmiang. Helai hi chu Seifa te nghawng lenna ram a ni reng tawh ang. Tunah lal in lam pan dawn ang aw. Pasal tha tlum tlir an an tih takah chuan hmanhmawh takin lal in lam pan chuan an ṭeh chho ta huk a. In nunna hi laksak vek thei cheu kan ni tih hi hria ang cheu. Ka thu hi in awih lo a nih vaih zawngin in lu hi kan la vek ang. Sukte lu lakna turah hian ka tim hlek lo va nia. Chuvangin ka thusawi hi uluk takin ngaithla ang che u. Khawiah nge i pasal Mangrolian khan a rohlu te a dah? Chhawnthanga nan tih ram deuh hmuk chuan Lalmangrolian nupui fanaute chuan an hmaa a ding pasal tha thusawi chu an hriatthiam loh hmel hle mai. A ngaihna hre lo tak chuan an hawi ha ha hlawm a. An hlau hle mai bawk si. Pasal tha zal hrang. A thusawi hi han sawi fiah sak tawh. A ngaihna an hre lo a nia nge? Keisata chuan han ti supin Zal hranga chuan thil awmzia chu Lalmang Rolian nupui fanaute chu an hrilh a. Mang Rolian nupui fanaute pawhin thil awmzia an hriat chuan rang takin an rote chu rawn la chhuakin chhuatah chuan an han dah a. Keisata te ho chuan an kawl zalah an thun nghal sawk sawk a. Khaile, naute u, kan tih tur ber kan zo tawh bawk a. In ral tha lu kha han la zung zung ula. Khaw en hma kan chhuah leh vat theih chuan chu tluka tha chu a awm lo ve. Pasal tha tlumtlira chuan han ti lauh lovin Seipui val rual te chuan an ral tha lu te chu an la nghal mawlh mawlh a. Keisata pawhin a intiam ang ngeiin Lalmang Rolian lu leh Sukte pasal tha lu chu a laksak ve nghal bawk a. Thiana, Lalin pawh hi kan hal nghal law law mai dawn em niang? Hrima chuan han ti hlukin, A, ti zawngah pawh hian a tawk khat viau tawh e. An khua hi chu an rauhsan ngei tawh ang. Keisata chuan an ti sup a. Thi leh hliam tak ngial pawh an awm lo avangin Seipui val rual te chu an lawm hle a ni. Khaile, naute u, kan tih tur ber kan zawh fel chuan kal kan siam tawh mai dawn em niang? Tlumtlir an an tih leh tak lung lungah chuan niang hmiang tiin chawn chhim lam pan chuan kal an siam leh ta nguah nguah a. Chawl muang lova kal ngat ngat kha an ni bawk a, tukṭhuan ei kham hun velah chuan chawn chhim kawt chhuah lungdaw chu an thleng leh ta. Ngawi rengin khawchhung chu an lut nghal thuai a. Chawnchhim khawtlang chuan an aia rammu Seipui pasal tha rual te chu hlawhtling takin an rawn thleng a ni tih an hriat chuan an lawm hle mai. Sukte lu an lak te chu Seipui pasal tha te chuan a duh apiang en turin Lallukapuiah chuan an dah tlar thut a. An Lalpa Mangrolian lu ngei mai pawh Lusei pasal tha te chuan an laksak a ni tih an hriatin an lawm hle a ni. Umm, Lalpa, hei tukṭhuan kan ei nghal sawk sawk ang a, tukṭhuan ei khamah Seipui pan chuan kan kal nghal mai dawn em niang? Keisata chuan han ti hlutin, E khai, pasalṭha, ni tuke a, engtikah emaw chuan kan sukte ho hi An unaute phuba la turin an rawn thawk chhuak leh ngeiin ka ring a, chuvangin rang taka khua hi kan rauhsan thuai a ngai dawn a ni. Lalchawng-hluta chuan a lo ti ve khauh a. Chutah tukṭhuan chu an han rel zung zung a. An rel zawh chuan tukṭhuan chu an bar nghal mawlh mawlh a. Chawnchhim khawtlang mipuite pawh pem chhuak tur an nih avangin an insiam nghal thuai thuai a, an bawr hlawm hle a ni. Khaile, kan inpeih tlan tawh chuan kal kan siam tawh mai dawn em niang? Duangin kan kal chak pur pur thei dawn si lova, karah zan hnih khat tal kan riah ngei a ngai dawn nen. Kan ral lu te pawh an nam na lutuk palh ange. Keisa tan an tih takah chuan Ni e tiin Seipui pasal tha rual te leh Chawnchhim khawtlang mipui te chuan Seipui khaw lam chu an pan ta nguah nguah a. An kal lam anga chak vut vut thei an nih tak lo avangin karah zan hnih zet an thang hnu thimhlim bak chhe len hun velah chuan dam takin Seipui khaw kawt chhuah lungdawh chu an thleng ta. An sukte lu ah pawhin rim a nei tha ang reng tawh hle a. Pasal tha tak tan lo phei chuan tawrh har tak tur pawh a ni tawh reng a ni. Awle, tunah chuan kan vangkhua chu kan thleng leh ta reng mai e. Eng pawh ni se helaiah hian muangmarin vaibel zuk te siam pahin mawng te han hung te te ila a tha ange. Keisatan an tih takah chuan ni e tiin vaibel zuk te siam pahin mawng an hung ta rih a. Fen ngo ho pawhin an dai ngai lo leh an fan ngai lo ram an han dai lut ta chu mak an ti deuh nge ni, an hawi ha ha mai. Eng pawh ni se hetiang te tlawnga khaw chhung luh zawng a remchang lovang thian a. Bawhhla nen tlang kan tlir chu a ngai dawn a ni. Chhawnthanga chuan a vai bel pak tual tual pah a an tih chuan Hrima leh Tlumtlira pawhin ni e an lo ti ve hluk a. Keisata chu han ngawi deuh vang vangin, Nia, tlang chu kan tlir ngei ngai dawn a ni, an ti ve sup a. Ani chuan thianpa, nang, bawhhla chu han cham tak rawh, tih pahin Chhawnthanga chu an melh zui zuk a. Ni lo ve thiana, nangmah nge in han cham tak rawh. Seipui khaw tana bawhhla i cham tawp berna tur pawh a ni maithei a. Chhawnthanga chuan han ti supin, Hrima leh Tlumtlira pawhin ni dawn tak e, an lo ti ve hlut a. Keisata pawh han inngaihtuah vang vangin awm chu a ti ve viau mai. Ni chu ni tho mai tak a, ani leh bawhhla chu kan cham po aniang chu. Tiin a kawl zal atang chuan Sukte pasal tha lu a ah chu la chhuakin an rap bet a, bawhhla chu ti hian a cham ta a. Kei chu e, mi thatin khan mualah nunau that si hlah nge? Ka do ve, phu ka zul e. Dang tiang tiau kap ti kung e, dang tiang tiau kap ti kung e. Kan do ve, phu ka zul e. Tiau kap ti kung, tiangin e. Tiin an cham fan raih raih a. Chhiar dik tak i maw ka hre bik lo le. Chutah a silai chu an kap puak dur a. Chu veleh Seipui mihrang val rual te chuan an silai chu an lo kap puak ve ul ul a. Thimhlim bak chhe len hun velah an vang khaw kawt chhuah lungdawh a bawhhla cham a, tlang tlir thawm chu an veng tin fan chhuakin Seipui khawtlang chu lawm avangin an zi hulh hulh a. Khaw chhunga awm val rual te pawhin kawt chhuah an thiante tlang tlir thawm chu lo chhawnin an silai chu an lo kap puak ve ulh ulh a. Lalpa Zaliana pawh han tho hlutin, Ka rei leh, kan pasal tha te chuan hnehna an chang e, a va lawmawm tak em? tiin a vei thur thur a. Kawtchhuah lamah chuan a puia nawiin an tlan hul hul a. Lal leh upa te pawh chutiang bawkin kawtchhuah lam chu an pan ve nul nul bawk a. Pasal tha Thangdula te ho pawh an bang chuang lo. An nau Keisata te ho sukte ral deuha chhuak hlawhtlinna nena lo haw ta chu an lawmpui hle a ni. Pavengva deuh ten cher bel puiin kawtchhuah lam chu an pan ve tang tang a. Chutiang bawkin Lengi te pawh an bang chuang lo. A bik takin vengthlang nula te phei chu an lawm hle a. Arke ziak kengin kawtchhuah lam pan chuan an tlan ve hlawk hlawk a. Dardini pawh a bang chuang lo. A hmangaih Keisata te ralram kal hlawhtlinna changa lo haw ta chu a lawm hle mai. Thlen hman lo hlau ni awm fahranin a tlan ve hlawk hlawk mai a ni. Kawt chuan thlen chuan Lalpa Zaliana chu han ding datin, E khai, ka pasal tha teh u, in hlawhtlinnaah hian ka va lawm tak em? Hei lo liama ropui hi vanhnuai khua velah hian a awm tawh chuang dawn em ni le? Han ti hlutin a pasal tha rual te chu an chibai nghal mawlh mawlh a. Fen ngo ho te pawhin Sailo lal ropui Zaliana hmel an han hmu meuh chu an ngaisang hle mai. A hmel an han en a, lal ni hliah hliah hian an hre hial a ni. Khawi nge kan fen ngo lalpa Chawnghluta chu kan chibai ange? Tih pahin Chawnghluta chu an chibai zawm zat a. Ekhai lalpa Lusei lal ropui nge nge i lo ropui na rawh e. Tluang taka kan lo thleng thei leh lawm taka min lo pawm thei hi keini fen ngo ho te hian kan lawm hle a ni. Lalchawnghluta chuan a lo ti ve luam a. Umm. Eng pawh ni se, helai in lo thleng ta sa sa. Thlamuang takin awm rawh u. Engmah buaina tur a awm lo ve. In awmna tur hmun hma pawh kan lo ti fel diam tawh a. Naktuk lamah khawtlang kan hnatlang anga kan zo thuai mai ang. Kan sukte mawng khak ho chuan min rawn er let leh a nih vaih zawngin chin lem nei lo lekin kan nawr tawm tawk mai tur lah ni. Lalpa Zaliana chuan nuih huah huah pah hian an ti lung lung a. Chutih laiin Lengi te chuan an pasal tha rual te chu arke ziak te banin Zu tuitling chu nui sen sen chunga an khabe liam zawih zawih khawpin an han tulh nawk nawk a. Dardini pawhin Keisata chu haw lo tih hriat takin arke ziak chu an ban ve a. Chutah Lalpa Zaliana chu han khuh deuh kharh kharhin, Eng pawh ni se khawchhung lamah kal kan siam phawt mai dawn em niang? Hei kan hun tawnin a zir teh teuh si lova, kan boruak hi a inpawlh nuk mai bawk si. An tih chuan khawchhung lam panin kal an siam ta duah duah a. Laltualah chuan an milu lak te chu a duh apiang en thei turin Lalluhkapuiah chuan an dah tlar thap a. Khawtlang mipuite pawhin ral lu te chu an en luih luih mai. An rim a nat tawh vang erawh chuan an hnaih rei peih meuh lo. Eng pawh ni se kan tlangval te khan kan sukte ho lu hi sah lamah khai nghal mai se a tha ang e. Hei, a nam na deuh tawh bawk si a, han hnaih teh chiam chi pawh an ni lem lo ve. Tin, kan fen ngo unau te pawh chhung tinin zan in atan chuan kan mikhual mai anga a tha ang. Lalpa Zalian an an tih charh charh chuan tlangval te pawh che nghal sang sangin an milu te chu sah lama khai turin an liampui nghal nal nal a. Khawtlang mipuite chuan an mikhual tur te theuh chu an in lam ah an haw pui sang sang a. Pasaltha rual te erawh lal inah an la hnufual leh rih a. Pasaltha Keisat, inchungah hian ka va lawm tak em? Engtiang takin nge lawmthu hi ka han sawi ang tih pawh hi ka ngaihtuah thiam lo zawk hial a ni. Nunchan leh hliam tuar pakhat mah awm lova in rawn haw leh ngawt mai pawh hi lawmna tham chu a ni hrim mai a. Chu a chhapah ral lu heti zat in rawn hawn bakah Sukte Lalpa mang rolian lu in la rawn hawn leh zel bawk nen. Kan fen ngo unaute lah a chiap a lapin in rawn khawm thap mai bawk a, in che ropui hle a ni. In chanchin hi thangthar te hian an la sawi zel dawn zawng a nih hi. Lalpa Zaliana chuan an ti charh charh a. A khaih Lalpa, kei zawng a ve mai mai chauh ka ni e. Ka thiante hi a ni, fak phu chu. An ni avang chauh hian a ni, hnehna kan chan ni. Keisata chuan a lo ti vat a. Pasal tha, ka la kai rinawm em avang hian Lentlang khua in kai tikah chuan ka se chi tha ber ka pui chhuah ngei ang che. Tin khaw hmun tifai tura in kal tikah tlangval i duh zah zah i hruai thei anga i hnena thu ka lo thlah tawh angin fen ngo ho te hian a duh apiangin an zui thei bawk ang che. Lalpa Zalianan an tih leh khauh chuan, Ekhai Lalpa, chutiang em em zawng ka phu lo ve ka ti. Pasal tha ka nih angin rinawm takin ka thawk mai a ni. Keisata chuan lo ti dam leh thlapin, Upa te chuan, Ni lo ve, hei chu dikna leh rinawmna avanga i hlawh chhuah liau liau a ni e. Inthlahrung hauh suh, an lo ti ve tliar tliar a. Lenglen ar a khuan tak thliai thliaiah chuan zanriah ei lo te an la nih hlawm avangin Keisata te chuan lal in chu chhuahsanin In lamah an haw ta hlawm a. Khuanu rorel dan pangai tein thlasik ni eng chuan Seipui tlang toh lurh mai chu a en sen leh phut tawh a. An khaw rawn beltu fen ngo ho te in chak laiin tlangval te pawh phur tak chuan ram lamah an liam sang sang a. Thenkhat inchung tur Laisua leh Di phurin an liam bawk a. Fen ngo ho te awmna hmun tur Zakham Liana mual kawn rek chhak far mual liam lam chu thenkhatin an lo sam fai mek bawk a. In zanga khua thalai rual tukthuan ei hmaah an han che suau suau mai zawng. Muan va nuam em? Pathlawi zang hang her liana meuh pawhin ruah tham loh hla chham chhuakin Hei lo liama kan nun mawi, thian chhan thih ngam nun mawi vul tirtu Seipui tlang Chuai lo ten vul zel nang che. Pi pu nun mawi chhawm nung zelin Chanhai riang vai te tuam hlawm tu ni zel la. Chapo leh uanna te sirah hnawl nang che. Tiin a au chhuahpui hial reng a ni. Inchak la ho te an lo haw sap sap a. Nula ten hmel hlim takin siktui thiang vawt raih mai chu an lo tulh bawrh bawrh a. Valrual te pawh leng i hlim nui thawm chuan an hah ti damin Zokai perh te ang thakin ha reng an hre lo. Tukthuan ei kham a hnatlang chhunzawm leh tur te an nih avangin tukthuan ei turin mahni in lamah an haw ta sang sang a. Keisata te ho pawh Dardini te nen inchhawm thla ve bek bekin. Chaw ei tui tiin an inthlah rih ta hlawm a. Tukṭhuan chu ei sawk sawkin mi hnunga che chhuak bik nih hlau takin an hnathawhna hmun tur lam chu a thleng hmasa nih tumin an pan khawm leh sang sang a. Nitla van vuaia an thawh tak ngat ngatah chuan fen ngo ho te chenna tur in eng emaw zah chu an zo fel der mai reng a. Fen ngo ho te pawhin an in tur theuh te chu luah lut nghal zung zungin in la nei ve lo te erawh a tuk leh lamah hnatlangin an sak chhunzawm sak leh dawn a ni. Lalpa Zaliana meuh pawh a khaw tlangval te chet danah chuan a lungawi hle ni tur a ni. Seipui khuaah hian ka piang lovang tih hi ka va han hlau tak em, a ti chhuak hial reng a ni. Lal fapa Zangura erawh fen ngo lal Chawnghluta fanu Chawnghawi chuan a mit a la hle thung a. Sukte ral an bei atang pawhin ni tam a liam leh tawh a. Keisata pawh a thutiam ti hlawhtling tur chuan hma lak a tum tan ve mek bawk a. Hemi tuk pawh hian an thian dun hian thu pawimawh tak an sawi dun a ni. Thianpa, sawi tawh ang khan nangmah in puk lui khua chu va kal ta mai lah. Ka thu thlah che hi Lalsaingura leh Pasaltha Thangvunga i va hrilh dawn nia. Keisatan an tih sap chuan Niang hmiang, eng thu nge ni ta thiana? tiin Hrima chuan a lo chhang thuai a. Eng lo va nia, keini lam chuan Lentlang khaw hmun chu luah luh thei mai turin a hmun hma te kan lo va ti fai ang a. In hman ta a nih leh min rawn zawm ve nghal mai a niang chu. Thlasik boruak hi hmanraw lak hun lai tak a ni bawk a. He hun hlu hi i bawh pel lo hram ang u, tih thu hi i va hrilh a niang chu. Keisata chuan han ti char charin, Awle thianpa, i thu ang chuan ni rawh se. Tukṭhuan ei khamah puk lui lam pan chuan ka liam nghal mai ang e. Hrima chuan a lo ti ve sap a. Chutia an thian dun an titi mek lai chuan Chhawnthanga chu rawn lutin, Hei, nangni pahnih kha, ka hriat lovin eng thu nge in lo inrawl ruk vel ni? An ti lut nghal lut a. Keisata leh Hrima chu inmelh rulh pah a nui deuh tutin, Thil te te, naupang hriat chi loh. Keisata chuan an ti hluk a, Hum, mai mai chuan, ti pah a Keisata tukhum a han nam buk lawk pahin Hrima bul deuh setah chuan mawng an hu nghal zat a. Chutah thu tak deuh zawk hian, Thian duh tak deuh, khawi kipa pawh awm ula, kei hian ka thlahthlam dawn hlek lo che u tih hi Ka vaibel tih tlukin hria ula ka duh a ni. In thusawi kha ka hre lo emaw in ti ni. Kei pawh hian Lentlang khua chu ka lo kai ve ngei dawn a ni. Chhawnthanga chuan an ti charh charh a. An thianpa chu an thlauhthla thei dawn chuang lo a ni tih an hriatin thil awmzia zawng zawng chu an hrilh ta zawk a. Eheu! Chuti keini pawh Lentlang lamah kan chhuah ve nghal a ngaih dawn chuan insiam kan ngai a nih chu. Ti rawh thiana, keini pawh tuk thuan ei vat kan ngai e, tiin Chhawnthanga chu a tho thur a. Nia ti rawh thiana, kan hmanhmawh ve deuh lo zawngin fangfai pawh zan nga vel riak kan ken a ngai dawn a nia. Keisata chuan lo ti ve vutin Hrima chu an chhuahsan ta nghal a. Tuk thuan ei kham chuan Keisata chu insiam nghal zung zungin Tul leh pawimawh tur ang chi te chu a nau Kawlthangpui chuan a lo siampui ve mawlh mawlh a. Taia, tluang takin va kal ta ula. Kan inhmun ngai bawk kha delh leh kan tum dawn nia. Mahse, a va lunglen thlak dawn em? I pa tel ve ta lo mai tur hi hriatthiam har ka va ti em? Pi Thangpuiin mittui tling piau chunga an tih tham ṭiak chuan Ni e, ka nu, lung chu a leng duh dawn hle a ni. Mahse, ka pa sul hnu chhui hi ka tum tlat a ni. Ka pa chunga hriam lektute hi engtikah emaw chuan kan len tlang sah lamah ngei an lu ka khai ngei ang. Chu chu ka thutiam a ni. Keisata chuan mit sen ram chung hian an ti deuh nghat a. Karlovah Chhawnthanga leh Hrimate pahnih an lo lan ve takah chuan Lal in lam panin an chhuak zui ta nghal a. Kha, pasal tha Keisat, vawiin lam chu kal in tum tak tak ta maw? Lalpa Zaliana chuan an ti hlut a. Ni e, Lalpa, kal kan tum ta mai. Kan tih dawn rau rau chuan thing leh mau nget lo lai, thlasik boruak hi. kan bawh vat loh zawngin nakin kan tlai leh duai dawn si a. Keisata chuan an ti dam thlap a. A ni khawp mai. Eng pawh ni se tluang takin in kal ang a, khaw hmun hma te pawh han vat chhuak dap ula, dam takin in lo haw leh dawn nia. Ngawi teh pasal tha Keisat, tlangval chu engzat nge i hruai dawn tak? Lalpa Zaliana chuan an ti hlut a. A, Lalpa, tam vakin awmzia nei hran lova, kan tlangval te chu pathum vel ka hruai mai. Kan buai lutuk lo turah ka ngai e. Keisata chuan lo ti sam e tin a khaih. Pathum lek zawng in va tlem deuh ve maw ka ti. Zangura hian han kalpui ve cheu sela a tha ang e. Nakin zelah pawh a tan a la tha dawn a nia. Thlasik vawi hnih khat a liam leh meuh chuan kei chu eng ka nih ka ring tawh lova, ani hi ka aia lal thut thleng a thu tur a nih avangin amah leh amah a inhai ven pawh a ngai e. Lalpa Zaliana chuan han ti hlutin, Taia, pasal tha Keisata te chu han zui ve tak rawh. An tam lo ang reng bawk si a, nakin hian an hna an zo hman lo hlauh dang e, an tih zawm zat a. Lal fapa Zangura pawh han nui var varin, Ka pa, kal ka lo tum sa reng a ni. Ka thianpa Keisat atana ka tih ve theih tawkah hian awl ka tum hauh hleinem. Hei, insiam hran pawh ka ngai lo ve. Ka lo insiam ti tuai reng tawh a. Duh chuan kan kal nghal thei chu ni mai. A lo ti fel et a. An lal fapa tawng chuan Keisata te ho pawh a ti phu zawk reng a ni. Ni e, sawi tawh ang khan Lal Zaliana hi lal fing leh thil chhui dawn thiam tak mai kha a ni a. Tuna a fapa Zangura a tir ve na chhan pawh hi ril tak a ni reng a. Khawtlang muanna thlentu leh zahawmna siamtu chu Lalte phenah hian pasal tha te hi an ni tih hi a hre chiang hle a. Engtikah emaw chuan an thlahtute kiangah chawl turin a la kal ve ngei ang a. Chutih hunah chuan a fapa Zangura hian a aia la rawn awh ngei dawn a. An hun hman mek thlir hian engtikah emaw chuan an hmelma te hian an la rawn bei ngei dawn a ni tih pawh a chiang hle a ni. Chutih hunah chuan mahni nun pawh thap ngam khawpah a lam atang tlat thei tur pasal tha huaisen leh na mai lo tak Keisata te ang tih lungawi hi a tul a ni tih hi a hre chiang em a ni. Lalpa, eng pawh ni se kan kal phawt mai ange. Karah zanriah kan ngai dawn si a, thui kan thleng hman lo hlauh dang e. Keisatan an tih leh takah chuan, Ni e, ni e, tluang takin va kal tawh un. Dam tein in lo kir leh dial dawn nia. Tiin Lalpa Zaliana chuan an thlah a. Keisata te ho pawh kawtchhuah lam pan chuan an kal nghal vawk vawk a. Kawtchhuah an thlen chuan han chawl muang datin, Thiana, tluang takin puk lui khua chu thleng ngei ang che. Dam takin i lo kir leh dawn nia. Keisata chuan han ti sapin, Awle thiana, nangni pawh tluang takin le. Hrima chuan a lo ti ve sap a. Chutah Hrima leh Keisata te chu inthenin an kalna tur lam ve ve ah chuan hmanhmawh takin an liam ta par par a. Mahni chava kal a nih bakah a zangkhai bawk a, Hrima chu a kal chak par par hle a. Tupa la dai dar loh ngaw duk thim ruih mai hnuaiah chuan kal zelin karah zan hnih meuh a riah leh hnu zan reh ei hun lai velah chuan puk lui khaw kawt chhuah lungdawh chu a thleng ta der mai. Kawt chhuah chuan mawng hungin vaibel zuk te siam pahin an chawl thlan dai te te a. Vaibel beng khat a zuk zawh meuh chuan khaw lam panin kal a siam leh ta a. Zanriah ei lai taka khaw chhung lut a nih avangin khawlai pawh a reh ruih mai. Eng emaw chen a kal hnuin a hma zawna in ah chuan luh an dil a, pa ber chuan lo chhawn thuaiin chhung lamah chuan a lut ta nghal a. Eheu, Vala, khawi lam khual nge maw i nih le? Pa ber chuan an lo ti deuh hu a. Ka pu, Seipui tlang thuttu, Lalzaliana khua leh tui ami ka ni e. Khawngaihin pasal tha Thangvunga te in awmna min hrilh thei angem? Hrima chuan han ti dam thlapin, E khai, a ni maw Vala? Hrilh thei tuk e. Hei, Taia hian a zu hruai dawn che nia. Zanriah te hi bar ve phawt mai dawn em niang? Pa ber chuan an tih zawm zat a. Ni lo ve ka pu, ka ei tlukin ka lawm e. Eng pawh ni se pasal tha Thangvunga te in lamah chuan ka kal thuai zawk ang e. Taitea chuan min zu hruai theih chuan ka lawm hle ang. Tiin Hrima chuan inneitupa sawmna chu mawi takin a lo hnar nghal thuai a. Chuti a nih chuan Taite, hei, mikhualpa hi pasal tha Thangvunga te inah zu hruai tak rawh. Pa berin an tih chuan aw le tiin naupang pawh chuan a kut chu thing pharh pharhin a tho nghal tharh a. Pasal tha Thangvunga te in lam pan chuan an inzui chhuak ta nghal a. Chhe hei, Hrima lah ni rengin. Taia, zeng thil nge ni ngai? Zanriah pawh i la ei lo vang maw? Kan lo ei kham chiah, i ei ve nghal mai dawn em niang? Pasal tha Thangvunga chuan han ti hlutin a phul hlut tawh mai. Chawngpui, hei hi Darzovi fapa Hrima kha nih hi. An tih zawm zat chuan, Ka rei, hei hi U Darzovi fapa Hrima kha maw? Taite, i lo va puitling tawh reng reng ve, a len pawi len hle mai ka ti. A va lunglen thlak ruai ruai tak em? Pi Chawngpui chuan hnuk ulh teuh chung hian an ti tham tiak a. Ka nu Chawngpui, kan inhmuh lohna nikhua pawh a rei ta. Dam taka kan inhmu leh chu ka lawm hle mai. Hrima chuan a lo ti let ve sap a. Eng pawh ni se ka pathang vung. Thu pawimawh tak mai keng a rawn kal ka ni e. Lalpa Saingura nena inhriat tur thil a ni. Hriman an tih chuan a ni maw? Chuti a nih chuan Luaite, Lalpa Saingura chu va ko tak rawh. Pasalṭha Thangvunga chuan an ti nghal thuai a. Luaitea pawh aw le ka pa tiin a chhuak nghal vut a. Karlovah Lalpa Saingura leh Luaitei chu rawn inzui lutin, Pasalṭha, zeng thil nge ni ta ngai? A va pawimawh awm ve le. Lalpa Saingura chuan an ti lut nghal bawrh bawrh a. Lalpa, hei hi kan len tlang tlangval, Seipui khaw ropui pasal tha Hrima nih hi. A thianpa Keisata thuchah keng a rawn kal a nih hmel e. Nakin lawkai pasal tha ni mai tur a nih hi. Pasal tha Thangvunga chuan hmel hlim tak hian a lo ti vei lut a. Lalpa Saingura chu han ding deuh hluaiin, Eheu! Chutiang chu lo ni maw? Hrima, kan len tlang tan chuan in lo va rinawm tak em? Ka tan hian in hlu hle a ni. Mittui tling piau chung hian Lalpa Saingura chuan an ti chhuak sap a. Lalpa, lungngai reng reng suh. Tun thlasik chhung ngei hian len tlang chu kan luah hman ngei ang. Tia Hriman a lo chhan let ve sap chuan Lal Saingura pawh a lawm hle a ni. Lalpa, ka thu rawn ken chu hei hi a ni e. Tiin Hrima chuan a thu ken te chu an sawi dap dap a. Lalpa Saingura leh Pasalṭha Thangvunga'n thil awmzia an han hriat meuh chuan an phur ta hle mai. Taia, chutiang a nih chuan khawvar tikah Lentlang lam chu kan pan ve nghal mai dawn nia. Pasalṭha Thangvunga chuan a ti sek sek tawh mai a. Ekhai, Chutiang a nih chuan Sailiana pawh rawn kal ve ngei rawh se. Lalpa Saingura chuan a lo ti ve hlut a. Lal Saingura leh Thangvunga chu phurna men lovin an phur tawh a ni. Seipui atanga kan haw hnu khan Lenlung khua pawh ka han kai leh a, tawna te pawh thil awmzia ka han hrilh vek tawh e. Pasaltha Thangvunga chuan an ti leh charh charh a. Eng emaw chen an ti ti hnuin Lalsaingura pawh a haw ve ta a. Hrima pawh zanriah chu ei sawk sawkin a tuk lawka len tlang lam pan leh mai tur an nih avangin puar delh nan vaibel beng khat a zuk zawh chuan a mu zui ta nghal a. A tuk zing hma takah thovin Hrima chu chhuak mai thei tur chuan a inpeih leh at tawh a. Chau deuh viau mah se Tun dinhmunah chuan chauh sawi thei an ni rih si lova, an vang khawlen tlangpui tan an beih hram hram a ngai a ni. Pasaltha Thangvunga chu insiam sawk sawkin kar lovah Lal fapa Sailiana pawh a lo lang ve bawk a. Chutah len tlang lam pan tur chuan kawtchhuah lam chu an pan nghal vang vang a. Chhunzawm leh zel tur.